Kan kala lungawm te. Damdawiina sum leh pai tam tak senga leh na tuara zei chhuah kher ngai lova kan enkawl dan tur leh kan tih chhuah theih dan tur i hre duh ni chuan he video hi a tawp thlengin lo en chhuak rawh aw. Mitin mai te hianin kan kalah hianin lungte kan nei theuh va, chung lungte te chuanin kan kawng te a tina them thum a. Kan awm te a ti nuam lo va, tichuanin a chang phei chuan kan pum te a ti na thawk te min ti har thin a ni. Sum leh pai kan harsat vang te leh kan chhungkaw khawsak kin a tlin loh vang te pawh a ning chu damdawi in tha tha kan enkawl thei lo va, kan kalna kan tuar tlawk tlawk pawh a ni maithei ni. Amaherawh chu he view hi i tan a ni. Chuvang chuan tha deuhin lo inchhuak la, a hausa ber atanga a rethei ber keini te pawhin kan tih theih tur a nih dawn avang hianin i tan a tangkai dawn em em a ni. Kan mamawh tur chu coconut tui a ni nga tih chuan lemon tui pawh a ni dawn a ni. Tichuanin coconut tui no khat kha khami chhungah khan lemon tui chaw eina kan hman thin fian chaw ei fian no hnih lemon tui kha i pawlh ang tichuan i chawk anga Chumi tui chu ni khatah vawi khat i in ang. Tichuanin thla khat chhung kha nitin i in ang, regular takin i in ang. Tichuanin thla khat hnuah chuanin i kala lung awm te kha a lo keh sawm nga i zung chhuak thei dawn a ni. Midangte pawn an lo hriat ve theih nan he video hi lo share rawh aw.